Pathian chu thianghlim mi lo ngaithla sawi rawh u. Isaia bung 53 changah hian Nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan thluakna te avangin vuak puitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vuaite a tih damin kan awm ta. A vuakna vuaite a tih damin kan awm ta. Lalpan a thu kan zat nan malsawm rawh se. Amen. A vuakna vuaite a tih damin kan awm ta tih lai tak hi ka han duh chhan tak pakhat ka nei a. Molecule Seller Receipt ho dot com ho khan doctor tam ber te hian mihring natna hi Natna leh kan tawrh thin hi chi hrang hrang 30 a kuah chiah a ni e kan ti thin a. Kan Lalpa Isua pawh hi kan sual te avanga vawk a tawrh hi vawi 30 a kuah chiah a ni a. Chuvang chuan a vawkna vuah tia tih tak kan awm ta tih Bible in lo zir hi khawvel thiamna hmang pawh hian a ti chiang a ni tih hi zaina kan hriat nan a ni. Kohhran ho. Awle Zarina, Lal Isua chibai buk turin, Lal Isua tawrhna tawrhpui turin Zarina Kohhran hote inkhawm an buatsaih a. A thian angin kan bialtu Pastor thar, Pastor Lalpan chuan han tei Lalpa zanriah Sacrament rawn buatsaih dawn a. Tichuan Church Board member zawng zawng te kha Sacrament ruai sem turin lo inruah buatsaih ilangin a tha ang e. Sacrament bungrua hi kan lei belh tawh a, mi 12 in sem a ngai dawn a. Tichuan, Zanila kan rawngbawltu te zingah Tuikawng Efla Ramliana damlohna avangin a rawn tel thei lo va, Tuikawng Oxys lam hmun mawia ani pawh a ke nat avangin a lo tel thei lo bawk a, Upa East Thanhlira ani a lo tel thei lo leh bawk a. Tichuan, a bak la awm hian mi 12 kha kan daih tawk chiah in ka hria. A sem tur kha. Tichuan, vawiinah kan pastor nen tul ang ang te kan lo sawi duh tawh a, tichuanin. Pathian thui lo ngaithla ang u. Philippi mite nena tikaw pawl leh khaw thawn bung hnihna. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahni a awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theiah a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi ang a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin inngaitlawm a inngaitlawm a, thi khawp hial a chu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu Lalpan a thu kan zat a malsawm rawh se. Amen. Zaina kan thusawi thupui tur chu hmangaihtu chu hailul suh tih a ni ang. Pathian chu thianghlim kan chhiarah khan keini ho zingah chuan hrilh fiah leh chuan ngai lovin vana Pathian anga awm a, angel leh Serafim tena chawimawi nin theih loh a ropui tak awm reng thei lovin amah leh amah intitlawmin mihring angin a lo piang a. Thihna thu zawmin Kraws-a thihna ngei chu tiin kan tana thawrh thu kan hmu a. He Isua Krista kan tana tawrhna kan hriat reng theih nan thawnthu pakhat sawi lang dawn a. Israel fate Aigupta ram atanga a hruai chhuah dawnin Kalhlen kut an hmang a. Chu huna chu Israel ten kum tin urhsun takin an hmang zel a, Lalpa thupek angin. Israel ten tun hnua an hman dawn pawh hian an urhsun hle a kal hlet kut hi. Khawvel hmun hrang hranga Israel fate awm darh ho pawh Jerusalem lamah an tlan khawm thin a, an hotel zawng zawng inchan lovin a full vek thin a. Tichuan, a hmangtu tur te pawhin eh chhungril lam leh pawn lam an inti thianghlim a, an tlanmual zawng zawng rawng an hnawih thar a, an tifai thin a. Tichuan, hmeichhia te pawhin an in te pawh uluk takin an tifai, in kil khawr ber thleng pawn bawlhhlawh amang tih hlavin an intifai hle thin. Chutiang khawp chuan he kalhlen kut hi an hmang ulh sun a ni. Chutichuan Isua hun lai pawh khan Kalhlen kut lo thlenin zanriah zirtirte nen an kil ho va, mantira awm zanin zan hnuhnung an man ho chungchang zainah hian kan tupui ber tur a ni a. Tum khat chu Africa ramah hian sakei huai mi tam tak nunna la tawhtu hi a awm a. Chumi chanchin vel chuan khawvel hmun hrang hrang ih a lo thleng a. Tichuan sap nupa an pa pasal tha te beng a lo thleng chuan chuti kava sakei huai mihring nuna tam tak la tawh tu chu beih ve tumin an inbuatsaih a. An fa nausen te mai engmah a ti thei lo leh a uipa uipa fing nen chuan a nupui nen an pali chuan an chhuak ta a. Tichuan chu sahuai, sakei huai an awmna thin nia an hriat vel min an kawhhmuh an thlen chuan riahbuk an suam a. Tichuan riahbuk an suam zawh chuan an fanau sen te engmah ti thei lo chu hnim zingah chuan eh an riahbuk chhungah khan chhawl te an phah a, an mut tir a, an uipa an ven tir a. An nupa chuan sakei huai bei turin an chhuak ta. Zan khawtai reng thlengin zan tlai tawh tak thlengin an va chang a, an van nei siamin chu sakei huai chu an kap ta a, an lawm em em a, a vun te an lip a, hlim takin an haw phei a. Tichuan an riah buk suam lam an va thleng a, nausen reng reng kha a lo hmu tawh an awm tawh a lo awm tawh lo va, an zawng chiam mai a, an hmu zo lo va, an nu zawk khan an pa hau tan ta a. Kha maw ka hlauhthawn ang ngei a ni. Kan awm loh chhung khan uisa thiam entikah amah min phatsan ngai lo tia i hruai hian kan fanau sen duh tak chu a lo ei ta ngei a nih hi an ti a, an mang em em a. Chu an riah buk sir vel chuan han kal a, thisen kha a lo luang zui zui mai si a, an nu khan a ring hlel tulh tulh a. An uipa ngei chuan an fa chu a lo ei ngei a ni tiin a ngaihtuah a, a vin deuh hlarh tawh mai an ti. Tichuan an han zawng zel a, an han zawng zel a, piah deuh lekah chuan naute tap thawm an hre ta a, chu veleh hmanhmawh takin an nupa chuan an tlan phei a, chuan hnim buk karah hian him pialin nausen chu an va hmu a, a mak a ti em em a, chu nausen him piala an hmuhna vel chu an nupa chuan an han leh a, thlang deuh lekah chuan an uipa ngei mai chu a hmui vela thisen kai lei luai hian an zu hmu chhuak a. Tichuanin a chhak deuh hlekah chinghne palian pui mai hi a lo thi tlawn zuah mai a, thil awmzia an han ngaihtuah chiang ta a. Sa huai bei tura an nupa an kal bo hlan khan chinghne palian pui maiin an fasen ei turin a lo bei a, an uipa chuan a thiamna leh theihna zawng zawng hmangin, a chakna zawng zawng hmangin thi hne hnuin chinghne chu a lo sual a, an fapa chu a lo chhanhim ta a ni tih an han hmu chhuak a. Amaherawhchu chu E chumi hma chuan e an nu tawng thei vel nge hei e lungngai si mang ang si in an pa e hnenah i uipa nge chuan e kan nausen chu e ta ni a tih khan an pa khan pistol a lo phawi a, a lo kap hman tawh si a. Tichuan thil awm dan han an hre chhuak a, ching hnen e ei tumin a lo bei a, an uipa chuan theih patawpin e thih pawh dawn lovin a lo bei a, e a lo la nung tawk tawk tih An hre chhuak a, an uipa lamah chuan an tlan phei vat a. Amaherawhchu ui pawh chu a lo chatthla ve dawn ruai a lo ni a, a pu kut chu vawikhat a rawn liak leh zauh a, a chatthla ta nge nge a. Tichuan an nupa chuan an sahuai beih a vun mawi tak te an hawn a, an thenawm khawveng te leh miten an chanchin an sawi dan tur zawng zawng an ngaihtuah an hlimna zawng zawng chu chumi ni lah lah chuan a reh leh nghal vek a. A chhan chu an fapa e chingniain ei tuma a lo bei a, theihpa tawp chhuah a, a theihna zawng zawng seng a, thi zawk thi hial khawp a, ei lo beitu an uipa kha an kap hlum hman a. Anmahni hmangaihtu an hai tak avangin lungngai leh mang ang takin in lam an pan ta a ni tih hi hmangaihna thawnthuah khan a inziak a, ka thinlung a awm reng thin. Zanin hian unau duh tak te u, he sacrament kan buatsaih chhan zawng zawng hi Lalpa Isua Krista chu Pathian ropui tak leiluah van a chhunga thil awm zawng zawng titen ruahmantu Kan hmuh tawh leh kan hmuh phah lo zawng zawng te pawh siamtu chu miten mahni inti dam thei lo tih an en an sawisel di te khan keimahni vang hian amah inti dam thei lo chauh a ni. Chuti chuan zaninah hian sawi tur tam tak zingah thil pakhat ramhlun vengah chuan Pilel Thianghlimi a awm a, Bible hi vawi kua a ziak chhuak a. Ball pen zaruk 30 a hmang a, ni 20 zanga leh 30 vel a hmang a, kum sarih dawn mai Bible pawh ka ziah chhuah nan a hmang. Pi Lalthianghlimi chuanin Bible ziah chhuah nan chutiang khawp a nasa chu a hun a hmang a, ropui chu a hmang a, mahse langin Kan sual te vanga chhandam kan nih theihna tur pawh hi a ringa baptisma chang chu chhandamin awm ang tih te, Simona hi sual ngaihdam nan Isua hming baptisma chang theuh ula ti chuan thlarau thianghlim pek in hmu ang a tih zawng zawng te vawi kua a ziak chhuak a, a hre thei miah lo, a awmzia a hre lo. Unaute u, keini chu. Korin lehkha chuan pakhatna bung khat chang 26 a unau teu a kohna hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi ropui te, mi chak zawk te, mi tha tam zawk te a thlan loh zia hi a tih kha. Vawiinah hian thuthlung ropui tak kan hmuhna hi Pathian khawihna leh Lalpan min thlan vang a ni. Kan tana tuar an chhia leh tihduah hrang hrang tuartu hi zai nan kan hriat reng theih nan a khin thu kan sawi leh Pathian thu te Lalpan kan zal tan malmei sawm sak rawh se. Amen. Lalpa i sawming heng mite hi kan han ruat a ni upa ke ball liana tlema lo ding seng upa lal hmachhuana Upa Lalthanmawia Upa James Thawhmingmawia Evan Doctor H Lalrinliana Evan CS Lallawmzuala Evan K Lalmuansanga Evan Lalnunzira Tual upa H Lalnuntluanga Tual upa R Lalrintluanga Tual upa HVL Remruata Tual upa CS Lalthuama Lalthuama Kan district kan puipa kha min lo dingpui ve selangin heng Lalpa Maicham Zare Sacrament khuhna hi kan tih koh Muansanga leh tih koh ziran zah takin min han rawn sak selangin a hrang e. Heng Lalpa zanriah leh sak zanriah sacrament te hi he hmun tam takah tisa leh thlarau damna hmanraw pawimawh tak a lo ni tawh thin a. Zainah hian ruai fatu tura kan ruat te he ruai hi Lalpa hmaah thil tih theihna ropui tak a lo chan theih nan tawngtaina i hmang ho phawt ang u. Tite nena Lalpa ei tur ni buatsaih sak u tiin tichuan zanriah lo kir hunin Lalpa chhang ila a hman sawm a lawm tih sawiin hei ka taksa in ai pek tur a chu awm e i hriat reng an ti thin chuan lo pawh chu ila ka hman sawm a ka ti thin Hallelujah nangmah hriat reng hun Lalpa zan an kawr Hallelujah Lalpa Ngai takin mal min sam kan taksa o kan thlarau dam na tur ata man mal min sam Lalpa chutianga mipui hnena sem tu zawng aw ti ko ho ti Lalpa Hallelujah kut an ke pen pen pui la ma som la tawng ka chhuak te chu i tan kan tan a dam la Lalpa aw i rong kan bol ni sen zawai tam la som sak tu che in Lalpa du tak Isua Krista Lalpa kan Pathian he nawi ka thisen a thuthlung thar mi tam tak tan a chhuak tu ka thisen ni lila ka taksa i nei loh chuan nangmahni nun nei hek lo chu i ti ang khan Zaninah hian nun tam zawk kan neih theih nan kan ruai kil i malmin sawmsak ngei tur che in chhandam tur a lih thu i hming thianghlim ni khawngaih nei hnenah kan dil leh a che. Amen. Ka malsawm. Hei ka thisen a thlung thar mi zawng zawng tana chhuak tur chu a ni. In apiang in min hriat reng nan ti thin ruah tiang khan corona ten a lak tur ka lan a che. Lalpan malsawm che rawh se. Kan Lalpa Isua Krista hmantira awm zanin zirtirte nen zanrian kil ho a chhang a la a, lawmthu a phelin lawmthu sawiin a phel a. Hei ka taksa in ai pek tur chu a ni. In ei piang in mi hriat reng nan ti thin rawh u tih ang kha Kohhranhote hnenah lah sem turin ka lan a che. Lalpan malsawm che rawh. Hei ka taksa in ai pek tur chu a ni. In ei piangin min hriat reng nan ti thin rawh u, kan Lalpa Isua ni ang khan Corona te nah hlan turin Lalpa malsawm chu rawh se. Chutiang bawkin no lak a malsawm zawhin hei ka thisen a zawng thar mi zawng zawng tana chhuak tur chu a ni heti ang khan Corona te nah sem tur ka hlan a che Lalpa malsawm chu rawh se. Amen. Kan Lalpa Isua mantir a awm zanin chhang a la a lawmthu sawiin phel a. Hei ka taksa in ai pek tur chu ni in nei piang in mi hriat ran ti thin rawh tih kha an paisawm ka hlan a che lapan malsawm che rawh se tena a hlan turin ka hlan a che lapan malsawm che rawh se hei kan lalpa Isua mantir a awm zanin zirtir te nen chuan khi lai hi ka taksa in ai pek tur chu ni mi zawng zawng tan chawk tur chu ti a e ten a sem turin ka hlan a che lapan malsawm che mi zawng zawng tan a chawk tur chu ni tih kha corona ten intheih nan ka hlan a che. Hei ka taksa in ai pek tur chu a ni mi hreh reng an ti ti thin ru no la malsawm a hei ka thisen chu tlung thar mi zawng zawng tan a chhuak tur chu a ni in apiang mi hriat reng a ti thin ru tiangin corona ten a hrem tur ka hlan a che Lalpan malsawm che rawh se Hallelujah Amen Hallelujah Chhumpui zinga chuan ka lal Chiaina lo ṭah ti Aw nangni Jerusalem te u A khawngaih in ṭan ka hria Hallelujah Hallelujah Lalpa Aw zirtir te nen zan rian kil laiin Lalpa Chhangila lawmtu sawi ni phela hei ka taksa Zainai ka rawh te nena ka rawn upa ten Lalpa Aw zan chan thena lan sem ta Hallelujah Lalpa hang sak ka malsawm ta Aw nangmah in tur dik tak ei tur dik tak ina Lalpa Kan nun te kan thlarau nun a chawi kan awm theih nan Chutiang bawkin no ila malsawm a lawmtu sawi Hei ka ti zel tluk thar chu ni Aw min hriat in na piang min hriat eng nan ti chin ro ti khazai na lalpa Hallelujah min ropui chuan ila Hallelujah sim tu Lalpa. kal khawm tuma tanin taksa te lo tam theih nan Hallelujah thlarau lung te chawi khan an awm theih nan Lalpa Bel la ngai dawn em? Hallelujah Lalpa. Tam deuh lek ka dang A daih tawh. Hei ka taksa in ai pek tur chu ni in ei piang in min hriat nan thin la ula lalpa hei ka taksa in ai pek tur chu ni ka lo kal leh hma lo zawng min hriat leh nan thin khan hei la pizza taksa ai pek tur chu ni lo kal leh hma lo zawng la ula ei rawh u hei ka taksa in ai pek tur chu chuan sangha la lawmthu sawi zawin a phel a hei ka taksa in ai pek tur chu ni tih ang khan ni pawh la ula Lalpan malsawm che rawh se. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lalpa. Hallelujah Lalpa tir ti te nen Lalpa ka lo kal leh hma loh zawng min hriat reng nan ti thin rui tih kha Hallelujah Hallelujah Lalpa ka Pathian min hmangaih thin tu heng i taksa chhungkhat te kan in i lo kal leh hma loh zawng nangmah kan hriat reng na thinlung a nih ngei theih nan min sawm sak la Tisa leh thlarau malsawm a thar nen heng hun te kan hman theih nan min tanpui min kai hruai ang che Lalpa engkim ti thei tui nih zia kha ka rawt lan tir la i chak zia leh thil tih theih zia chu ka rawt in lan tir la Hallelujah nangin ropui ni leh chaw hmui leh chang ang che Hallelujah Lalpa Aw hun harsa leh hun hlimawm hun khir khan kan tawp lai pawh in nang chaw chu kan Pathian awm chhun nun chhan nam tui nih chu kan hriat reng theih nan man min sawm sak che Lalpa duh tak Isua Krista min thei Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah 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 Amen Nangmah kan chawimawi theihna tur che a, zanina kan ruai hi min tichak tu a min hmansak ngei tur che in Chhandamtu Lal Isua Krista hming thianghlim leh khawngaih leh hnenah kan dil ve che. Amen. Amen. Hallelujah, Amen, Hallelujah. Praise, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa zirtirtu Hallelujah, Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Lalpa Isua hnenah kan i pe ngei tur a tan. Lalpa Isua hmingin. Lalpan malsawm ta sak Chian chinin thlarau thianghlim pui zel che rawh se. Lalpa rawng i bawl a, Lalpa tan i ke pen i tan. Lalpan takin malsawm zel che rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Isua Krista thu min pek angin Lalpa Isua hmingin a i ke Hallelujah Lalpan thlarau in veng in awmpui che sela Lalpan veng pui zel che Amen Hallelujah Amen Unaupa chuan Lalpan thu min pek Lalpa Isua hnena chan Lalpa Isua hmingin Lalpa Isua Krista thu min pek Lalpan malsawm Lalpa Isua Krista Hallelujah Amen Lalpa Isua Krista thu min pek Lalpa Isua hmingin i ke Lalpan veng Lalpan thlamuan thlarau Amen Amen Lalpa Isua Krista thu min pek Lalpa Isua hmingin i ke Lalpan veng awmpui sela Lalpan thlarau Lalpa Isua Krista thu min pek angin Lalpa Isua Krista hmingin i ke Lalpan veng awmpui che sela thlarau zel che rawh se. Lalpa Isua Krista thu min pek angin Lalpa Isua Krista hmingin i ke Lalpan vengin awmpui che sela thlarau zel che rawh se. Amen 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 Hallelujah Amen Lalpa Isua Krista thu min pek angin Lalpa Isua Krista hmingin i ke Lalpan vengin awmpui Lalpa Isua Krista thu min pek Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Lalpa Isua Krista thu min pek Lalpa